ตุนตรุมกันวิดีโอชวนินกันทุปุยไงบกอาคานินกันละกัลเลริอังะเข่งโลกเทโลอมโชจันดานอันสวยเตกันตาลังเลโดนันนี่จูนนิสมนิปลีกุมสังขจักวสมลีปัสริจวนชูนปัจจันไลตักไมคานเกเนตอาร์โนลตจวนa private โคนักขลินวอชิงตันขปุยบุลเรเนียร์ตลางเวลจูอารูดกวลดัลละทอกเลขตาบรัวกาจวนโถนัจิดังมักตะกะทอกกวลเวลฮีอัมุตทุดมายาโถปะอินอันเดจวยจวยาอันทะเซจงจูฟิตซาเซตนิโอมินอาเชียนีอันวายินปะกัวอันนี้จูงทิลมุดังได้ตักเข่งอังเดวะกุมเพดพูดเตจูมักกติเซียฮะฮีปินอาศัยเวลาจูชวนมิริลรูอติโพเคลียอันไงเวนตาเอ็มมายนีอาทิลมุเข่งอังเดวนี้อาศัยจูอามาโกมตูจันจินบุมีเตชวนละชงอินเข่งโลกเทย flying saucer ตีอินอันชัวตะจวยจวยจุดตรังเฮเมียงฮีโลปุเลนตาอันนี้อามุตูอาร์โนลตัมิงโปโคเวลปุมาทังเวตะลุยมายนีจุดที่อาร์โนลตันเข่งโลกเทยอามุทูอาปวนชัวตากาจวนอเมริกามุนสังจังอินมีดังเตปอินอันมุทูอันรอนรีพอร์ตเวตาซุบมายาโคเวลมุนสังแคนาดาเม็กซิโกเซาท์อเมริกายุโรปออสเตรเลียแอฟริกาฮาวายกรีนแลนด์และเอเชียก็สักรำเตเลชิมตบอันตาร์กติการำจังเตปอินเข่งโลกเทยอันมุทูอารอนลูตาโฟมายานีเอ็งวางอินเงเฮติยังรีพอร์ตที่อปุนตากทุดเลมีตั้มตักจวนอาร์โนลตัทิลมุมาปกฮันทิลมักตักจูอันเล่ามุโตทีนะมาเซจันจินบุลมาปวนซาร์ปตุ้มชวงลวินอันเล่างอยบูปุยทีนโจกลาวนี่อเมโรจูมีปอยโมเลจัลลังทามินอาทิลมุมักเตรัมปุมเชียตาอปวนซาร์ตากาจวนมีดังเตปอินอันทิลมุจุงจางจูอันชัวตานโนไม่อันนิเบรากุมสังขจักวสมลีปัสริอัตรังะสังขจักวสมงะอินการกุมลิชุงเล็กินเข่งโลกเทยอันมุทูรีพอร์ตจังะสมสริปัสริอโลลุดมานะสังขจักวสมงะปักหัดเลงะอินการะสังนิจริยสมเรียดสังขจักวสมงะปรุกเลสมรุกอินการะสังทุมจะทุมเลสมงะสังขจักวสมรุกปักหัดเลรุกงะอินการะสังนิจักวสมปนีอันมุทูอันรีคอร์ดมานันนี่เฮฮีเอนไซโคลเปเดียอเมริกานาสังกัจกวสมสรีเพกจะทุ่มสมรุกเลปริยตาอัจวงันนี่เข่งโลกเทฮีมีตั้มตักจวนอาตักโปอันริงโลวาทิลมุสวลไม่โมบุมนัทิเลโมนียงายินทุตักลักตูร์จีนีอินอันเชลวันนี่มาเสียมูเตซีงามีตั้มตักจูมีรินตักอาชันปาเข่งโลกเทตุยปุยปอนิจวงโลเตอันนี้ยมีปอยโมตักอันทุสอยเตโปไงท่าสักไม่จีโลเตโปอินอันทิลมุจันจินเตอันปวนชัวฟวางเตเลมีสังตั้มตักินเจียงตักอันหัวอันบวยปุยตักมาวางินสุรการทุนในตูเตโปอินอันไงท่าเรยเทยตบีกลวะอเมริการมาชวนช่วยตุโปลเตอันดินตะเฮียลนี่สังขจักวสมลีปริยดกุมขานสุรการินโลช่วยเฟียตูริน US Air Force เตจูทูอเปตาเฮทิลชุยนะโปรเจกต์ฮีบลูบุ๊กตียเชียตันนี่เข่งโลกเทรีพอร์ตโลลูตะเปียงเตจูเลขบุดุมโพลชาปุยจวนอันเจียกลูดเจล่าจูวังจวนอัมิงโปฮีอโลปุตาอันนี้เข่งโลกเทรีพอร์ตตัมเบร์เดฮีเข่งอังเดวินลังลมมาเซลันดันจิสังอามุมซีเตอาซุมซีเตเลขเจียลอังเตอาเชนโตไลลีร์อังเตอาร์ตุยอังสโอลเดวเตเลเปียนมังมูมัลสอยเจียนเทยโลเทงะลันดันจิสังบรัวกะเลงเวลอันนี้วางินเข่งโลกเทยตีมิงปุตตีโลวิน unidentified flying object เชียเจียนเทยสีโลบรัวกะทิลโลกตีอิน project blue book เข้าตุปากัปเตนเอ็ดวาร์ดเจรับเป็ดจวนมิงอัสชาจุมีเสียจูเชียเจียนโลบรัวกะทิลเตตีนะอันโอเมตูนักจังจวนเข่งโลกเทยตีเล UFO ตีฮีกันรอนสอยปลโดนันนี่
UFO te hi thalak na mangin an thla te po an la thina radar call po in boruaka an thlok lai chu alo mu thei boka thlona trum hun vela an thlok lai te hi radar mangin an chui thin achang chuan television le radio manga in biak na te ati buaya kholaya kar tlan lai te po tidingin engine na tho te po ati chol thut thina ransa te po a thong dar fo bok a hmunai deuh te chuan heng UFO na tho tang hian taksalama natna maktakin a thok theya nirui kan tiang te kang ang te zeng ang chi te po in an om pha a trum na vel thing na te ati wai sula akera na zone leya te chuan soithiam theimang si lovin nu ma a hnu chia thina ni sangkha zakwa somsari pathum kum kha America rama chuan UFO an mu tam kum ania state tin deuh thowa mu ani chumi kuma mi ngai dan an lak khom na goal up pola chuan America mi pui za zela somnga pakhat te chuan UFO hi tak takani an ringa makta duai som pakhat zet te chuan UFO muto in anin soya a mutu te zinga hian mi pangai te baka scientist te sarkar million te police te le khotlang mi chi sang te anni amala mu te a hu howa mu te khopu ma cheng mi pui te thlo theina chunga tang te le mu dan chi sanga mu te annia leya an trum lai te tui chunga an thlok lut lai te tuya tanga an thlok chuak lai te le boruaka an thlok lai te ani a mutu tamber te chuan boruaka an thlok lai an mu ani chutiang thlo theina te chu achang chuan boruaka an dir chur chura achang chuan hnuai lama te chung lama te an thlok son le thut thuta an thlo chak ziala chu khovela thlona chak berchi jet fighter te ai hian nasa takin an thlok chaka chak taka an thlok fuwa lain thok le khata an ding le chut theya achang chuan in hermuang chang lovin sir zong te nung zong te in an thlok kir le thut bok thin khovel mun tin deuh thowa mi ten UFO an mu thu an soiluai hian mi pui ngai dan po ain ang thei bik lo thleng thlok thei chung changa mi ril ru ti chi ai tu ber chu enge an ni a khoilama tanga local nge an ni ti te khaltu omni ta se tu te nge ni ang ti te hiani heng zo na te hi chui fia tur hian khovel ramchang ka nga te chuan na satakin an chui me kani David Saunders Colorado University USA ya psychologist pakhat chuan UFO mutu te zinga tanga mimal report ala khom singruk chuang lai chu computer khol mangin a en dik to a hei hi reader digest oga sangkha zakwa somsari paliami ani tuna hian UFO chui tu pol ran an ding to a chumi zinga hriat lar hlo ber pol chu Center for UFO Studies CUFOS sangkha zakwa somsari pathum kuma J Alan Hay nekadin chuan sangkha zakwa somret pahni thleng khan khovel puma UFO mu to zong zinga report lo lut sing sari lai chu computer mangin alo thliar fel to a chung report zinga za zela somriat te chu khovel thil thleng thin pa ngai an ni ti samte ya hril fia nol mai thei an nia adang za somni te chu la chui zui ngai te an ni he thu hi Reader Digest November sangkha zakwa somret pasari Mysteries of the Unexplained by RD Publication phek zahni som parukami ani UFO mutu te hian atira chuan ni danga an mu thin thlo theina pangai mu anga anin ngai phota ma se an thil mu chuan engrong chi sang aron ka chua zuaya thlona pangai anga thla po nei lo thlo dan dang lam deuh dewa an thlok lai an mu chuan a mutu te chuan thil dang lam tak mu ni in anin hria a an report ta thina ni hetianga mi sang tam takin an thil mu mak tak an report tak fo wang hian Senator Barry Goldwater US Air Force Major General ni bok chuan ti hian a soi UFO hi kala mu ngai lova ma se Air Force pilot te Navy pilot te le sumdong thlona civil pilot te meu po in thlo theina dang ni mang si lo an bul vela lo thlok ve an mu thin lo oi sak lo ngot hi ka ti tur po ani love an thil mu chan chin min hril hi
kalo oi ve mai turani Pentagon Intelligence Director lo ni to thin Major General John Sumford tapo in thil thleng oi om lo tak tak chanchin mirin om tak tak hnen atangin a local fo mai ti in apuang ve hialani khovel hun sang sanga hian UFO mu te thliar randan lo soile ila khovel mun sang sanga hian mi engemaw zat chuan thleng thlok thei musatlia mai po ni lovin aron trumna hun nge ya ami chuang te nen in betona an bo ruak long chunga te po valuta an ma ni te nena vain kom kwal ve ta hiala in soi an om zau zau thina chu tiang mi te chu contacti nai vaya mutu be pop tu ti in an soyani contacti then khat phei chu thleng thlok thei chunga te chuang ve a thla a te var par arsi vena sa te han truma chuta tanga lokir le ta a in soite an om chutianga an om lai chuan thleng thlok theiami ten thu cha poimo tak tak in mangai ton na te in u naw na tha nei turte bom hlau om te ti bowa khovel chan dam na thu hi mihring te hne na cha du ni om ang te po in an soibok heng midang lam te hian var par arsi emo ck senemo arsi hlazok engemaw atanga local ni in anin soya chutiang mi te thu soi oya lo phul pui chiam to khi mun tina soi turan om zel bokani hei hi Encyclopedia of the Unexplained edition by Richard Cavendish phek zani somruk panga ami lak chu ani US Air Force in UFO chungchang chui tura Project Blue Book adin tir khan astronomer mingthang berpol Dr. J. Allen Hynek chuan UFO chui vel soi arem chan le deuh nan tiang hian a thliar ranga pol khatna chu ral khat fit zanga ai hla ami muchin te anni chung zinga po chuan zan lama hmu te chhun lama hmu te le radar kholin a hmu te chu a thliar rang le a nai vai deuh fit zanga ai hnaya an hmu te chu pol ni na annia chung zinga po chuan tiang hian a then rang le a pakhatna Close Encounter of the First Kind hemi pola hi chuan nai taka UFO an hmua in po ton na om chuang lo mu nai vai ve satlia mai soina ani pahni na Close Encounter of the Second Kind nai dewa hmu te zinga a then ni na chuan UFO hmu mai ni lovin an motor khol te an ti thia leya an trumna hnu ma te le ran le mihring abul hnaya lo om te taksa emo danglam na lo om hial thin hi ania pathum na chuan Close Encounter of the Third Kind antia ahma a UFO an hmu te aya la chiang le hreta soina ani hei hi chu thleng thlok theya mi chuang mel hmu phachin ti na ni UFO hmu nia in soi tam tak chuan mi chuang mak tak tak te po an hmu tel ni in an report thin palina Close Encounter of the Fourth Kind antia hei hi chu u tak kanito thleng thlok theya mi chuang te mu mai po ni lo in po ton tak takemo chung mi ten an lo man be a an long chunga an lak lu hial te ang hi anni man lai huna deuh chuan chutiang chu soi turan om zeu zeu chutiang zinga chuan Brazil tlangwal UFO a chuang nula in an long chunga alo tom fal pui adu to kalonga puita ang te kha an ni theyanga UFO ami ten reilo te chung an lak bozok par karale hik sonate lasizol ang maya UFO mi chuang te lova kom thin mera le midang dang te anni an chanchin ngai nom tak tak chu then khat chu kan chhuat to hial kha mi pakhat thleng thlok theya chuang ten chang an pe nia in soi chanchin hi han soi le ila Wisconsin State USA thingkit tu pakhat Joe Simon tona chuan April ni som pariat sangkhazakwa somko pakhat khan UFO mi chuang te hnen atangin changper pali dong ni in ain soitlat mai a hna thona bula chuan thleng kum pahni khai khu thoka in chin ve ve ang hi alo truma avapan hnai lai chuan kongka aronin honga a chunga chuan mi pathum no pan hmel deuh deuh fit nga vela sang samdum deuh le mai thim deuh hi awa hmuwa an zinga pakhat chuan avon na pahnih nei tui dahna bur jak silver rong chu Simon tona alo peya tuya du ti zai zirin a hrila Simon tona chuan tui a thun kha saka a pelet le a
chumi hnu chuan an zinga pakhat chuan mei khulo chi thuk stove mangin engemaw hi a chhuma a chhum min to niawm takin chhangper ko chik chek in tiang a hmu chuan Simon tona po chuan a du ve ti zaizirin a hrila perli lai chu an ron pe ve maya an thlo chua le hnuwa Simon tona chuan pakhat chu a ei chhina a tuilo dan chu lekha khong cardboard ei ang mai ni in a soi pakhat chu a da tha a adang chu UFO zirtu te hne na a sem dera Northwestern University atanga ron endik tu te chuan he changpera hian changphut chini le sahria ka tel ti an soi ani he thu hi quote in the Mystery of the Unexplained Reader Digest edition phek zani somthum pakhat le zani somthum pahniami ani UFO nula tomfal puitu nia in soi chanchin hianin han chhun zom zelila Brazil rama lo nei tu tlangwal Antonio Villas-Boas kumsom ni pathum mi thu soi hi kan oi don ani chuan thleng thlok thei mei chelaka fa anei der to ome hetianga UFO nula alo tomfal pui dan hi ilo enzui te ang October ni sompanga kumsang khazukwa sunga pasari jinglamdar khatania Villas-Boas chuan tractorin lei alo leta chuti lai chuan artui anga sol bom eng phut mai fit somthum panga vela sei fit somni pathum vela lian hi a hna thona chungzona chuan a vir churchura abul loka atrumta a tlan chetura a in sing sakma chuan a tractor khol chu a thiduk maya chu thir bom chuan ke pathum aron thlak thla a chuta a eng te po chu a zuai ve ngala Antonio a laumang ang chuan a tractor chopin atlan siat san tamaya ma se atlan chak tok lo deu aniang a taksa chu nget deu mai hian an ron man ta choi maya a han le hoinak chuan mi mak tak tak pathumin an lo chel bedreng hi alo nia an long chhunga an hruai luta chung mi te chuan pangtirem thlap kor right fitting rong uk anin bela trong rimak tak takin anin bia a ui bo le ui u ang deuh hian anin bia ni in Antonio hian a soyani long chhunga luhna tura chuan leilo nan do a mi panga an oma fit nga ai sang changchang an ni hlom long chhunga alu vele chuan an phel ruak veka an endik vela an bual faya a khabe tangin thisen an la a ma se na reng reng a hrelo a hnuwa Dr. Olavo Fontesan damdoi ina Antonio a endik na po a khabeya muam hma pahni om chu a hmunge yani mei khuung deuh hi an hip lu tir boka chu vele aluak ta trewa aluak te chu uluk takin an thiana chuta meiche mel thadeu mai fitli le inchis li vela sang alaya bari then kak phak chu pindana chuan ruak ngal nga thian alo luta amit mulian le dumpol rai mai chu atung sol dewa biang ki sang deu khabe zum tak mui pan deu ban thuang vuak de thak kumkar mul sen deu thar mai chuan Antonio alam chu apan pheita zel mai le Antonio atong kam han ho zokila chu meichia nen chuan a falin kan om duna min han kwa vel dana tang chuan adu zong chu hai rual ani lo min fan ril ngal rui mai chuta le engkim theihil thak khopin mipa kan cheveta a kanin kwa nget sau mai ani min ma mo chan po thla falian an nei du wang ani ta veang thin han ti ur viau don po ni ila kan hun khoral dan kha a hreom zok zok love kanin then malokin kong khar chu aronin honga mipa pakhat hi alo da ka meichia chu aron kova akal chuaka ma se akal chu ma chuan aron hoileta apum chu akoka chuta miron kok le a chumi zowa nui deuh ni om tak hian van lam akok ta zoka chim lampang akok ni in ka hria mi pakhat lo lu chuan Antonio akor chu aron ken lu saka athil nei bo om chhun chu a mei tal chia chu ani chumi hnu chuan Antonio chuan chu long om dan chu a thlek chiang vela a chung mum pelpul vir chur chur te po an en tira chumi zowa chuan a hruai tu chuan leilon ako muwa lunga tang chuan a chuk thlata a chu thleng thlok thei thlok kang lai chu an en renga a chung vir chak tial tiala light te po ade ton zor zora
arong te po ain thak ton boka chumi hnuwa chuan tlemin a han thle dewa chim lam hoi zong in chu khol mak tak chu silai mu ang mai in a thlok chhota vong mai ani anin mu tira tanga anin then le tak chu jing dar khat le minute som panga atanga dar nga le chan ve am thleng dar kar li zet tani chu heng zong song hi Antonio chuan chhecham na le intiam kamna khau tak nuaya asoyani he UFO meichia ne na anom dan asoi hi tak ani theyangem le Antonio hi hetianga athil ton hnu thalina a ataksa chu Dr. Fonte sa chuan na endik veka akhabeya serpani omtele ataksa mun sangsanga pem hnu dam le na hnu ma hang le duk deute chu ala om rengani henga thil mu chuatang hian Antonio hi eng zung zam chuna tanga kang in hliam to ni nge yin ashia ani he thu hi The Encyclopedia of UFO Ronald D. Story Edison phek zathum somriat pahni le riat thum le The Humanoid Charles Bowen Edison phek zahni somthum pariat quote by Mysteries of the Unexplained Reader Digest Edison phek zahni somthum pahni le zahni somthum palina mi te anni khati zong kha karon soile thei chuni sela kami mal ngai dan mai maya chuanin UFO kan ti te hi enge anni chu hre thei chia lo ma ila ram huai chi khat wana tharau sol om ho hi anni rin na hi kanei deuh thin an din lar du dan hi ram huai in lar du dan ang deuh an om ngei ti hriat thei deuh si enge anni fia thei tak chuan si lo ang deuh hianin anin lar tlat thina man lai kan pi le pu lasi zol an ti te po khanin lasi laka fanei ram huai laka fanei tiang te po hi anin soi ve nol thina hetiang Antonio a Hilton nen te po hianin ain an du mel katia kan hmu dan le kan hnam ziaranga zirin ram huai te po hi anin lar changkangin anin lar hniam kwal vel mai ni in ke chuan ka hredewani engpo ni sela ingai dan kha comment lama iron tho vele don nia